Awle thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei Dampa bial lampang buaiin Zoram pumin kan buai a ni ber a, chuanin hei Ignite Studio lamah Zonet lam buatsaih a nih kan ring a, Pu Sailoa leh Pu Thangtea chu an inhmu ta nge nge a, eng pawh ni sela he video ah hian eng chiah nge thleng hre turin inthlir ho phawt eng aw. Pu Chairman, ka lawm e. Hmasain he programme hlu tak huaihawttu Dampa Thalai pawl hruaitute leh zanina live a min lo thlirtu Dampa bial mipui zawng zawng te leh party danga tanga ka candidate pui zawng zawng te leh helaia room chhunga mite Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. A hmasain Dampa bial mipuite chungah lawmthu sawi hmasak ka duh a. Sanghnih 23 General Election ah khan Dampa bial ah kan hriat angin zpm party candidate in politics ka luhchilh vawikhatna atan ka ding ve a. Khatah khan Dampa bial mipuite min hmangaih zia ka hmu a, chuvangin ka beisei phak bakah vote sang min pe a, pahnihna hialah min hlang kang a, vote 294 in ka elpui Purintluanga Sailo ka hneh lo a ni. Chu chu ka tan chuan lawmthu sawi loh theih loh a ni a. Chuvang chuan ka bul tanna a khatiang tak maia min chawimawi nghaltu Pathian leh Dampa bial mipuite chunga lawmthu ka sawi a ni. Chutiang a nih lai mekin ngaihdam dil erawh ka ngai ve tho a ni tih chu ka rilru a awm bawk a. Rilru ah a englai nge maw niang le in ti thut mai thei a. Zanin hian Dampa bial mipui zawng zawng te hian ka tla tih in hria a, chu mi avanga kan bial hi opposition bial a awm a ni thei mai angem aw tih turin ram pum huapah kan party kan lo sorkar tak leh si ah chuan kum khat leh thla kua lai Opposition bialah ka thutpui cheu ni tih hi a mawhphurhna ka la ngam a, pawi ka ti a, hemi thuah hian dam. Hei in lo chik ve em ka hre lo a, Pu Sailova hi chuanin a campaign thu leh hla ber chu Opposition bial kha ruling bial nih tir a tum a ni berin a lang a, tunah hrih chuanin engpawh ni sela a bial mipuite tana a thil tih tum ang chi te pawh a sawi ve ang em kan thlir ho zel ang. Dampa bial mipuite kum khat leh thlakua lai mai opposition a kan han awm ta leh ruling kan ngheh chha kan ruling party ka bel lai party ni bawk si lakah han pangchan lutuk ngaihna hre lo zawnga rilru kan ti khur hi pawi ka ti khawp mai a, chuvang chuan ngaihdam ka dil cheu a, hemi hi Kei leh ka chhungten kan luhchilh ngai loh. Politics khawvel thar kan luhchilh thut thu a, kan zei hawi lo khawp a. Mi pawi sawi nawk nawk ten Dampa bial chhanchhuah tum ve siin chenna ngai loh ram kan rawn fang a ni. Chuvang chuan khang thuah khan kan tlakpui che u ni berin kan hria. Chuvang chuan ngaihdam tih tak meuhin ka dil chu a ni. Tichuan kan bial chu opposition bial a lo ni ta a, kan sawi tak ang khan Minister te han dawr tur pawhin bial chhung mipui te rilru ah kan Minister ten min hau dawn lo, hmangaih takin min lo dawngsawng dawn tih hre mah ila Inrintawkna kan nei hlei thei lo a ni deuh ber mai. Chutiang a nih mek lai erawh chuan kan sorkar, kan party zpm sorkar lama kan Minister te leh kan Chief Minister te an vai maiin kan chungah an thain hmangaihna min lantir a, min lo dawn Aw kan ti tawp leh lawk ang, hei a sawi hi a dikna chen chu a awm a ni. Opposition bial nih hi chuanin kan thla hi an tliak khawp a, a buaithlak thil a khawtlang tan a ni maw, veng chhung tan pawn Thil duh leh mamawh pawh nei ila, bialtu mla ruling mi leh sa kan neih ve loh chuan hmasawn a har khawp mai. Chu zep tur awm lo. Hei hi eng nge a chhan ah politics hi kan la ruih chilh vang nge ni anga ah a tur ve reng a kan ngai inthlang ramah chuan hetiang ve tur reng hi em ni entir nanin a khawiah bialah pawh opposition mla lo nei ang ta ni ila ah ram hmasawn duh chuan Vaia a tha thei ang bera hma rawn lak vek awm hi ka ti thin a ni. Khu kan sawi thin a, American ram American ho te khu chu hetiangah hian an buai lutuk lo ni te pawhin a lang ve a ni. Eng pawh ni se la, tuna thusawi hi chuan ngaihtuahna a ti thui khawp mai. Opposition bial nih te, opposition VC neih te hi hlauhawm tawh lo se tih hi a duhawm khawp mai. Chung a nih a hlauhawm neih te nih te a hlauhawm tawh loh hunah chuan kan ram chuan hma a sawn ve viau tawhin a rinawm. Sawn na chungchangah erawh chuan lawmthu ka sawi tel nghal bawk ni sela, chuvangin bial mipuite ngaihdamna ka dil a, tun dinhmunah erawh hi chuan Pathian leh nangmah ni zarah Opposition bialah hian kan awm tawh lovang tih beiseina sang tak ka neihpui cheu a, tawngtaina tawngtainaah pawh hetiang zawnga lo tawngtai turin ka ngen nghal bawk cheu a ni. Kan bialtu boral ta duhthusam kha ka ngaihtuah thin a, ruling bial a awm a ni, Dampa bial hi. Chuvang chuan kan bialtu Kan ui em em Pu Lalrintluanga Sailo khan khatih laia a party belh candidate nihna mnf kha ruling lai a nih avangin tling nawn leh sorkar nawn leh ngei tura ngaiin min champion pui pawh a tum hle mai a. Chuvangin theihtawp a chhuah a, amah chu tlinga amaherawhchu belh lai party erawh chu van nei zui ta lo a, khami vang khan kan bial pawh opposition bialah kan awm a, a duhthusam a ni lo tih erawh chu kan hria. Zaninai hian chu chu hre rengin kan party hian kan bialtu kan ui ngawih ngawih Pu Ralrintluanga Sailo ina a suang tuahna leh kha bial kan bial mipui tana duhthusam ruling party behchhana Dampa bial Khawhar taka awm hi a duhthusam ang ngei a zpm party tuna ruling party ni lai mek hian kan bial khu ruling bial a nih theih nan hma kan lak sak dawn a ni tih Dampa bial mipui ten min lo hriat sak turin kan ngen cheu a ni. Tin, kum thum chhung la awm Turah hian Dampa bial mipuite thinlung takin party rilru dah tha a, Dampa bial hi kum thum chhung ruling bial nghenga, ruling sorkar nghenga awm theih dinhmuna hun tha kan neih hi hmang thiam a, min lo vote ngei tur leh min lo thlang tling ngei turin ka sawm cheu a. Kum sanghnih 28 ah General Election a awm leh dawn a, chutah erawh chuan kan sorkar kal lai hi kan duh khawp lo a nih pawhin kan awmna party theuh kal tlangin ngaihdan kan siam thar leh mai ang a. Tun dinhmunah erawh chuan thil kal lai Kan han en hian kan pa kan bial tan hun rangka chak a rawn thleng a ni. He kan bialtu kan thlakhlelh kan ui ngawih ngawih boralna hi malsawmna ah chantir turin Pathianin min duhsak tih hria in opposition bial a awm zui lo a, kum thum chhung lai mai ruling bial a awm thei tura hun remchang kan neih hi mipui zawng zawng ten a tun tum hi chu ni e Ni teh se tia thutlukna min lo siam pui tlang turin ka ngen cheu a ni. A tawp berna atan chuan ka elpuite hi kum 30 chuang mla ni tawh te, Cabinet Minister hial lo ni tawh te an ni a, an felin an thiam a, experience an nei tha a, mihring lamah pawh inchhungkhat hnaivai tak vek kan ni a, chuvang chuan anni hian Kei lo pawh hian he bial hi lo enkawl dawn se hmangaihna zawng zawng an hlan ang tih hi ka ring. Amaherawh chu hmangaihna zawng zawng hlan tur rauh rauh a ruling kaltlanga hmangaihna dawn erawh chu Pathian khawngaihna in Advantage a awm san deuh ka rin avang chauhin ka rawn pangchang ngam a ni tih min lo hriat sak ula. Chuvang chuan he Pathianin ram min pek kan hnam hmangaihna, keimah pawhin kan ram leh hnam hmangaihna ka tleirawl lai atanga ka thinlunga a luan liam nasat em avanga kan ram tang fan fan tura ka lo fuihna hla hmang khan He ram hi ka hmangaih a, kan bial hi ka hmangaih a ni tih hi min lo hriat sak turin ka ngen cheu a. Pathian leh kan hotute duhsaknain General Election ah khan bial dang thlang thei khawpin duhsakna ka dawng a. Amaherawhchu General Election ah khan Politics a la inhmang ngai lutuk lovin politics kan han luhchilh tawn tan dek dek ah leh khatiang ang rim kan han nam tak ah kan bial dinhmun hi aspirational district ah a lo awm tih kan hriat khan bial dang ka hawi ngam ta lova. Tun atan chuan kan ram kan bial tan theihtawp chhuah kan bial harsatna khai chhuak turin ka rawn inpumpek a, kan ram tan a ni e. Chuvang chuan Kan Aspirational District hming put hi kan party tha chakna leh Lalpa chakna ringin kan khai chhuak ngei ang. Chutiang tur chuan tun dinhmunah hian kan tan chance a tha a, mipuite duhsakna, inkhawngaihna, in vote hlu tak kha Inthlan hunah ka hming leh lukhum awmna ah ngei mai khan min lo vote ve turin inkhawngaihna in vote hlu tak Dampa bial mipuite ka ngen a che u, ka lawm e. Awle tikhanin Pu Sailoa bik chu kan lo en zo ta a, a thusawi leh a campaign thu leh hla au hla berah chuanin opposition bial kha ruling bial kan ri ve thei tih ang zawng khanin thu a rawn sawi uar nasa a, a dikna lai chen te pawh awm a ni kan hre theuh ang. Puitling kum 18 chin chuan opposition bial atang hi chuanin thil tih te hi har em em a ni. Chuvang chuanin a tute pawh hianin ruling bial nih hi chu an duh vek thin a ni. Amaherawhchu nakin hun kal zelah thurawn ang reng deuhin a thil tum ang chi te pawh hi tun ai uar deuh zawk hian rawn sawi sel a tih ngaihdan te pawh kan video hmasa lama kan react tawh lamah te pawh comments lamah tam tak a awm a, khang te pawh kha a rawn sawi chho zel turah te pawh ngai ila tunah hrih hi chuan a campaign thu leh hla ber chu opposition bill kha ruling bill a siam a tum a, tin Pu Sailova hi chu hei an sawi thin a kum 20 daw chuang vel chu a lar tawh ta a, hmingchhiatna engmah la nei lo a, tin tunah pawh hian Dampa bial mipuite hian lo thlang tling ta ang pawh ni ula. A ei ru dawn lo tih hi a chiang lutuk a ni maw? Pu Sailoe chuan a ei ruk ngam hi a rinawm loh kha chen Pathian tan a that lai hun zawng zawng a vang lai hun zawng zawng Pathian tan a hlana Pathian lo pantu leh Pathian rawngbawltu lo ni tawh a nih vang khanin a ei ruk hi chu rinawm loh amarawh chu ei ruk leh A ngaihdan a inang lo thei a, ei ruk leh ei ruk loh ringawt pawh a ni lo. A ngaihna hria nih ve ngai alawm ti pawl te pawh awm ve thei a ni. Eng pawh ni sela tawpah kan sawi zau zel ang. A hmasain zenah hian Dampa bial by election talk show buatsaihtu Dampa Thalai Pawl te, kan moderator te, tin zena talk show chhiartu te, Chhimtute, TV leh YouTube a vawinia thlirtu zawng zawng te leh tin ka candidate pui zawm tak tak te leh zana he platform ngaihventu zawng zawng te a hmasain chibai ka buk cheu a, he platform buatsaihtu Dampa Thalai pawl te chungah lawmthu ka sawi takzet a ni. Kan hriat theuh angin Dampa bialtu Mla zawm tak Pu Lalrintluang a sai lo. Ka nau ka ti mai thin a, chu chuan vanduai thlak takin mual min liam san tak avangin kan hriat theuh angin Dampa bial by election neih a lo ngai ta a ni. Kei pawh mla party candidate tana ruat ka nih angin zaninah hian inhmaah ka lo ding ta a ni. Mla party-a ka rawngbawlpui leh ka nau Duh tak mai, Lalrintluanga Sailo hmangaih taka a theihna zawng zawng nena he bial enkawl tu a lo ni thin a, thil tam tak a hnathawh te, a hmachhawp kal mek te, tin a hmachhawp zel tur ang chi te thil tam tak hnutchhiah a ni tih ka hria a, zanah hian chungte chu chhunzawm a tul dawn a ni tih te ka sawi duh a. Tin, Pathian leh Dampa bial mipuite zarah thlan thin ka lo nih chuan Dampa bial hmasawn na tur atan hian ka theihna zawng zawng hlan chunga hnathawh ka tum a ni tih hi a hmasa berin ka sawi duh a ni. Tin, Dampa bial mipuite leh Dampa bial thalai pawlte pawh hian min lo hriatpui ka duh hle mai a, hei hi ka commitment ka inhlanna pawimawh tak mai a ni. Candidate atana puan ka lo nih tak atangin Dampa bial mamawh hrang hrangte zir hmanin hun engemaw chen ka hmang nghal a, a bial chhung pawh tum li tlang dung chak lampang ka fang chhuak a, a thlang lampang hi vawi thum ka fang chhuak tawh a, mi avang hian a tlangpui harsat nan lo tawh thin zawng zawng a hi ka hre vek lo na a, hriat engemaw zat ka nei a, chuvang chuan a hranpa deuh hlek a, nakinah he bial bik tan te pawha hmalakna tur kawng hi kan la chhui chhuak theiin kan la dap chhuak thei dawn niin ka hria a, ka lawm hle a ni. Tin, Pathian leh Dampa. Aw, kan ti tawp lawk ang. Pu Thangtea chuan intikhanin Dampa biala fan chhuah thu te leh a Purin tluanga hmalak tawh leh hmalakna kal mek a boral san avanga thuan awp tak hang te kha hmalak chhunzawm zel a tum thu a rawn sawi ta a. Tin, a Dampa bial pawh a fang hneh viau a, an mamawh ang chi te pawh a hriat thu a rawn sawi a, eng pawh ni se kan thlir ho zel ang. Dampa bial mipuite duhsakna changa thlantlin ka nih chuan Bial hmasawna tur atana hmachhawp hrang hrang ka neih te chung zinga thil thenkhat chu han sawi puat kan tu a, hun a rei lo va. Pakhatna chuan nichina kan ngaihthlak ang khan Dampa bial hi District pawimawh tak mai Mami District chhunga mi a ni a. India ramin District sang tam tak kan neih laiin District za leh tlem Aspirational District an puan zingah he Dampa bial hi Mami District Aspiration District zinga pakhat bial pakhat pawimawh tak mai a ni a. Chumi hmang chuan theitawp chuin tan lak tur tam tak awm a ni tih hi ka experience Assembly rorelna kum 30 ka lo thut tawhna atang te Pathian leh mipui zara mawhphurhna hrang hrang sorkar department pawimawh tak tak te ka lo enkawl tawhna atang hian hmuhchhuah tam tak ka nei dawnin ka hria a, hei hi kan hlapui pawimawh tak mai a ni dawn a ni. Tin, hei kan hria a, Tunhnaia kan kal a, an sawi tam ber pakhat chu kan retheihna hi a thuk hle a. Chuvang chuan nisa inhlawhna kalpui mumal lo te pawh hi enfiah nghal a tul hle dawn ni tih te kan sawi duh a. Tin, Mizoram hi kan vanneihna em em chu international border hi kan nei tha hle mai a. Khawchhak lampangah Myanmar nena kan border hi 4 a sei a ni a. Khawthlang lampangah Indo-Bangla border hi kilometre 318 niin international te nena kan inrihna hi a sei khawp mai kilometre 722 lai a lo ni a. Chung zingah chuan he bial pawimawh tak mai hi Bangladesh nena kan inrihna hianin a paltlang a ni. Chumi avang chuan kum 2022 khan April 23 khan Bangladesh-a Commerce Minister Pu Tipu Munshi nen kan inbia a, ani a lo chho a, helicopter-in kalkawng a chhiat avangin kan thlawk thla a, Silsuri Khuaah hian kan tum a, tah chuan kan insumdawn tawnna tur atana pawimawh tak mai border trade hmalakna tur hi kan ti fel thawkhat a, ziakin zanah pawh hian ka nei a, hei hi kan hmalakna tur pawimawh tak mai ni tih kan sawi duh a ni. Tin, health sector kan han tia hrisel lamah kan tla hniam hle mai a. Awle tuna kan en chinah chuanin Pu Thangtea, Doctor Thangtea, politician senior a nihna a lang chiang khawp mai a, kha Pu Sailo kha chuanin campaign au hla a, opposition kha ruling bial nih theihna chuti kha ti a ti ta a, Pu Thangtea erawh chuanin a hnathawh tur ang chi kha a sawi ta a, tin a thusawi kal hmangah reng reng pawh e a tha dawn mange a tha dawn mange tih tur ang chi kha a tam a ni. Pu Sailoa erawh kha chuanin thil dang teh vak rawn sawi tura hriat loh vang han Pu Thangtea a senior-na a lang Pu Sailoa tan a ngai viau dawn a ni. Hei hi kan hmalakna tur pawimawh tak mai a ni a, tin heng bakah hian education hi bial dang te kan um phakna te. District dang kan um phang tur atana ki pawimawh tak a nih avang hian kan uar hle a ngai dawn a, kan ngaih pawimawh zing ami tur a ni. Tin, kan ramin ruihhlo kan buaipui nasa hle, kan bang bik lo. Helamah pawh hian hma kan lakna tur tam tak a awm a ni tih ka sawi duh a ni. Tian han sawi te la bial mipuite harsatna kan tawh mek, bial chhungah inkalpawhna a chhe em em mai a. Mizoram hmun tam takah chu chu a ni tho na chungin a ni lehzual deuh niin ka hria a, inkalpawhna tha hi kan ngaih pawimawh tur a ni a. Kan eizawnna kawng link road kan han tiang chi, Agri Horti leh potential area kan tia ram tha bik kan neih kalpawh theih si lo, eizawnna zau tak kan siam tur hi thil pawimawh tak mai a ni dawn a ni tih te kan sawi duh a. Tin, riahbuk tha kan nei miah lo tluk a ni a, heng te hi kan hmalakna pawimawh tak mai a ni a. Tin, power supply na thlen loh hi khaw thenkhat hi vawiin hian a la awm chiu a ni tih hi ka sawi duh a, hei hi kan ngaih pawimawh tur zing a mi a ni tih hi ka sawi duh a. Tin, heng bakah hianin ka rilruah chuan a dampa bial chauh pawh ni lovin amah mit district angah pawh hian a remchahna hmunah hian call centre hi Mizoram hmunah hian khawi street ah street tam tak hi chuan nei tawh mai thei a, a bikin advance street kan tih hian a awm a ni. Call centre tih awmzia chu ram zau tak kan pek a ngai dawn a, hei hi ka vision pakhat zing a mi a ni. Tin, zirna sang zawk kan neih theihna tur atana college level te pawh hi hmun thenkhatah chuan din te pawh hi a thawm ang aw tih te kan nei a ni. Tin, Dampa bial ah hianin Mizoram tourism tih hmasawnna tur hi remchang tha kan nei a, hei kan hre vek a, agro tourism lamah nasa zawk a hma lak a ni ang a, Reiek lama Anthurium Festival kan neih thin tawp ta ang chi te heng te hi kan tih nun that a pawimawh dawnin ka hria a ni. Heng bakah hian thil tam tak agriculture development te, horti lamah te theihtawp chhuah hma lak tur thil tam tak a awm a ni. Tin, heng kan hmachhawp thenkhat te bakah hian ka sawi duh chu a tawp nan Tunah pawimawh lai ber nia ka hriat chu Aizawl tlang atanga Minister dawhkan atang te a hla tak an mamawh hre fuh lova kan ti thin hi a fel lo ka ti a. Tuna kan mamawh tak hretu hi a khawmi te zel kan ti dawn a ni. Chuvang chuan ka ngaihtuahnaah chuan village plan fel tak hi kan siam a tulin ka hria a. Kan lo tling a nih chuan khawtin hi NGO te, kan Village Council te, tin party thliar miah lova political party hrang hrang te koh khawm a, an khaw tana tha ber tura an ngaih thlan chhuah a, vawiin hian kan chet tan hi a tul dawnin ka hria a ni. Tawberah chuan Dapa bial by election ah thlan tin ka nih chuan political party leh mihring tumah thliar bik awm lova Zau taka hmalaka inang khat tlanga kan in en a pawimawh dawnin ka hria a. Chuvangin Dapa bial hmasawn nan leh bial mipuite tan ka hun puma hna ka thawh theih nan he bial hnufup tak mai hnufup a nge ni ah chawi kan chawi chhuah ngai tak mai chawi chhuak tur hian vawiin hian kei hi ah ka ngaihtuahna zawng zawng leh ka theihna zawng zawng nen A tharin ka inpe a ni tih hi min thlangtu mipuite a vawiin hian ka ngen duh a. Tin, vawiin nia he kan talk show kal tlanga ngaithlatu zawng zawng te pawhin he ka ngenna hi min lo hriatsak ka duh a. In vote hlu tak kha ka symbol arsiah hian min lo sak turin induhsakna ka ngen chu ni ka lawm e. Awle hemi chinah hianin kan duh tawk phawt anga eng pawh ni sela Pu Thangtea, Doctor Thangtea a politician senior a nihna a lang chiang viau in ka hria tun video ka en chinah chuan hei kei hi ah tan bik nei kan ni lem lo va neutral takin kan rawn thlir thin a ni. A full video em em hi chuan kan react bik lo vanga Pu Sailova leh Pu Thangtea bik kan react anga a dang kha chu hei lingah hian in lut anga in lo va en mai anga Pu Sailova thusawi leh Thang Pu Thangtea thusawi kha han compare chhin ula comment section ah tu hi nge puitling zawk a tu hmathlir nge tha zawk tih ang chi kha comments lamah in ngaihdan in rawn sawi ve dawn nia. Eng pawh ni sela Pu Thangtea a ni maw Pu Sailova a ni maw leh midang Pu John Rotluangliana te pawh ni se Dampa bial. Mipui ten tu ber nge inthlan dawn kha uluk takin lo ngaihtuah ula, an thusawi kal hmang te leh bial in bial tana an thil tih tum te kha ngun takin in lo chik anga, vote in lo thlak theuh dawn nia.